Vu lal nu man lai hian doi thiam putar swal tak mai hi a awma chu putar chuan a magic mang chuan darthlalang a siama chu darthlalang hmaah chuan thil tha emaw thil mawi em pawh dah se chu darthlangah chuan thil trawih leh duh awm lo ber angin a lang thin ani chu putar chuan chu darthlalang tha lo tak chu khawvel zawng zawng a mi te chu hmuh tir a tum ta a darthlalang chu laiin vanah sang takin a thlawh chho pui ta a chutia a thlawk chho chu a thlawh chak em awang chuan a darthlalang ken chu a lo chet a hlawk a a darthlalang chu ken pawh keng tha thei lovin a thlau ke ta hlau mai leiah chuan sin te in a ke darh ta nuai mai a chung darthlalang nawi te chu thli chuan hmun hrang hrangah a len dar a chuta tang chuan chung darthlalang nawi te chu thli in mi mitah a len luah chang a piangin chung mi te chuan mi thatna aiin thil sual leh thalo mi dik lohna hlir an hmu thin ta ani chu chung ram leh a chhehvela thil awm dan chu ani kum khat a lo liam leh hnu chuan khaw pakhatah hian mipa naupang pakhat kaya leh hmeichhe naupang jerdai te chu an awm a thianah an insiam a then awm niin an pahnih hian an inchung ber thil dah thatna hmunah pindan an nei ve a an pindan tukverh an han hawn te chuan an inhnahin an ban an han phar te chuan an kutin an inkhawih phah ani an inkarah chuan tui luan kawrlui tak hi a awm a chungah te chuan chung chhungkawhnih te chuan thlai leh rose te an ching a kaya leh jerdai te chung chu chhungkaw harsa leh rethei tak ve an ni a an ni pawh chuan han infiamna tur naute lem leh motor lem te pawh an nei zo lova mahse an ni pahnih chuan pawh an ti lovin an room atang chuan an pahnih chuan an infiam a an hlim ve thin hle ani ni khat chu an infiam lai chuan thli a rawn thawt a thut mai a thli thaw chuan kaya mitah doi thiam putar darthlalang ke nawi them chu a rawn chem lut ta a a mitah chung darthlalang nawi a rawn luh velah chuan kaya chuan hetiang infiamna a thlak tak hi ka ti peih tawh lo jerda nang pawh voikhat ma ka infiam pui duh tawh lo che a ti ta hmaka a tukah chuan kaya chu vul chunga tawlhna nen chuan khawpuiah a kal ta a vul tawlhna chu a tawlh muang em a chutia muang taka a tawlh lai chuan vul tawlhna lian tak a bawm var chak taka kawnga lo tawlh chu a hmu ta a kaya chu rawn hnaih zelin a bul a rawn thlen chuan muang changin a tawlh ta a kaya chuan ngaidan thar lo nei vetin chu vul tawlhna lian tak hnungah chuan hrui a thlunga a inhmuh tir ta a mahse a hriat miah lo chu vul tawlhna chu vu lal nu ta niin amah pawh chu a chhungah chuan a chuang a vu lal nu chuan sahmula siam kawr chung var a ha a kaya chu kawngah a awm tih pawh a hrilawk khiav a kaya bul a thlen chuan muang changin a kal a a chan chu kaya chuan a vul tawlhna bawmah chuan hrui lo thlung se a tih vang ani hnunglam pawh hawi lova a chan chu kaya chu a rual chuan a rawn tawlh ve zel tih a hriat ruk vang ani chutia chak taka an inhnuh chuan kaya chu khawvatin a hmet anga kaya vawt ti chu a sala a siam vat theih a in ring ani vul lal nu chu chak takin a kal zela kaya chu khawvatin nasa takin a hmet ta maw tiah chuan a vul tawlhna bawm chu a ti ding ta a kaya bulah chuan hen chavin ka vul tawlhna bawm lian takah sawn i chuang duh em a ti a kaya chu vawt tiin a lo khur hlawk a i duh chuan khawvawt hремia lovin ka chiam thei che ani i biangah khan voikhat ka faw panga vawt reng i hre tawh lovang a han ti a kaya vawt ti chuan a lu a lo bu ngat a kaya biangah chuan an faw pa kaya chuan vawt reng a hre ta lova vul lal nu chuan tunah chuan voikhat i biangah ka faw ble anga hemi hian i thian jerda i le i chhungte zawng
a thei ngil tir vekang che ati a kaian engma a soi ve ma chuan a fopa nui war chung chuan ichala a voi thum nan ka fo le chuan I thi to ang ma se chumi ma chuan kalal ina thil min ti sak tur I nei ati a chung thu a soi zo chuan a vur tolna bawma chuan an chuanga alal in lam chu an pan ta a kaya chu chumi ni chuan ina arun hong ta hau lo a chung te an mang ang hle maya tuya atla ani an ring ta bera Gerda I chu lui lama chuan tlanin lui tui hne na chuan kaya luia atla nge tlalo an zota lui chu alo ngoi renga Gerda I chuan a phekhok sen chu phelin an ken kanga lui hne na chuan phekhok chu tuya a pai anga kaya chu rompele turin ati a ma se lui chuan a phekhok tuya pai chu a phal ta thlat lo chuta chuan Gerda I chuan kaya chu luia atlalo ti a sheta a ma se kaya chu khonge omta kang Gerda I chu mun shang shanga kaya zong chuan a kala doi thiam Peter a ron ta a chu doi thiam chuan Gerda I chu ama bula chatua na om tura bum alo tuma chu a hriat vela Gerda I chu mun atang chuan chak takin atlan chuaka akal zela chaw ak atong ta a chu chaw ak chuan Gerda I chu lal fanu te chen na in lian pui a chuang kal turin ati a chumi mun awa thlen chuan lal fanu chuan korlum hak tur nuam tak le vur tolai lir moi em mai hi alo pe a Gerda I chu a vur tolai lir khal chuan akal zela thok le khata kong sira tang chuan ruk rual chuan an lo be ta thut mai chung ruk rual chu meche no pang pakhat hian alo hawa Gerda I chu atolai lir bom chunga an nem luta ruk ru mecha chuan atolai lir chu khalin Gerda I chu an mitang alo nita Gerda I chu a khongai thlak hle mai atolai lir a hlawa mitang alo ni a tin a poimo ber kaya la chu omna reng a hresi lo chu ruk ru mecha chuan Gerda I chu a ina a hruaya ran hauzinga vuram sajuk reindeer anti haubula chuan a mutira ruk ru mecha chu a kalson vela Gerda I chu a trapta a kaya khonge I omle ati a chutia a chap chu a chunga mu thu ro var pahnih te hian an lo hria a pakhat zawk chuan Gerda I bula chuan kaya I ti chu kan hmu ani ati a rang takin Gerda I chuan in lo hmu mo an ti a chumi ni a thil thlen dan vurlal nu in kaya a vur tolna bawma a hnu lu dan te chu thu ro nu pa chuan an hrila Gerda I chuan kaya in hmu chuan khoi lama nge vurlal nu chuan a kalpui ati a thu ro pakhat zawk chuan vurlal nu chu alal in omna lama akal ani chumi rama chuan kumtluanin vur a oma vur a sur reng ani an ti a ma se engtin nge vuram lal nu omna ram chu ka thlen thei ang Gerda I chuan ati a abula lo om vuram sajuk chuan keiman ka hria alom ka pian na hmun ani a ma se hei hemi hmuna hian kan tang tlat mai bok si a engtin ma kan chuak thei lawang alo ti a chuti lai chuan ruk ru mecha chu an ran in kong ka pawna chuan a ding renga an thu soi zong chu alo hre ve veka ran in chunga chuan lutin sajuk an thlun na hrui chu a zai chat moka Gerda I bula chuan kalla I thian kaya chu vazong muro aron ti tamai rin a in chu ruk ru mecha chu alo fel dei ani Gerda I chu sajuk chunga chuan chuangin thli anga chakin an tlan ta a an tlan zela khwa alo thim ta riana tur hmun chu an zong ta a inte takte pakhat kongkhar chu an han kik dat tata nu upalam deuh hian lo chhonin eitur te alo pe a
Gerda I chuan a chanchin te chu an hrilh zung zunga chuta chu nu chuan thui tak kal tur in la nei ani chu vulal nu chen na lal in chu mel za chuang lai a hla ala ni ati a Gerda I chuan engtin nge kan zon hmu ang ati a chu nu chuan alal in tukver atang te chuan rung pawl a rawn eng chuak phut mai ang a hai thei hauh lo ma se lal ina chuan lut ngal mai lovin abula in te takte kawngkhar sena chuan lut ula ta chuan kamhel hriat nu pakhat a awm ani ati a sangha rep ro te chu la in thil engemaw a han ziak a hei hi chu nu nena chuan pe ula anin alo pui thei ang cheu ati a atuka chuan Gerda I le Sazuk chu thli anga chakin an tlan le a ani thum ni a chuan la taka eng pawl phut mai chu an hmu a an han hlai zela lal in lian pui mai ani ti an cheta a abula chuan in te takte kawngkhar sen hi alo awma chu in kawngkhar chu an han kika nu pakhat hian lo hongin eile in turte alo pe a meite alo chem lum sak boka Gerda I chuan a sangha rep ro chu nu chu a han pe a pek pa chuan a chanchin a thian pa kaya zonga lokal ani thu te chu an hrilh zung zunga chu nu chuan sangha a thu in ziak chu voithum an chher chhuaka thil engma pai mai mai dumi ani lo awangin bel chhunga da in sup siam nan a hmang ta a Gerda I chuan engthil nge a hrilh che ati a chu nu chuan I thian pakaya chu amita doi thiam putar dar thlang noi a awm awangin vulal nu chuan a la ani tuna chuan a bianga voihnih a fop to anga a chunga thu nei na pum hlum a nei to nge yang ati a Gerda I chuan beidong takin engthil emawni tal ti thei ka nem le ati a chu nu chuan mai thei ti thei I nei mai thei ati a Sazuk lam chu hoin Gerda I hi vulal nu lal ina chuan hruaila nimbuk ra sen tiar in hmu anga chuta chuan nang I lo biru ang Gerda in kaya chu vazong ro se ma se Gerda kaya I va hmu chuan irwala hon alo du to kher lawanga vulal nu thunhnuaya a awm to a solal in sokhovela hmun nuam beranga in nangma le a chungte zong zong po a thei hmel vek to ani ati a Gerda I chuan engtin nge ka ti ta kang an ti a chu nu chuan I thil lo ti to zong zong te kha hen ente I champa ron zong tuma I lo kaldan zong zong te hi ati a Gerda I chu Sazuk chunga chuan a chuanga vulal nu in lam chu an pan tangha la thui tak ankal nu chuan Gerda I chuan a pheikhawk lum chu in te a khan a thei hmel ti a hret a thuta poi ati em a le turin ankal tui to baka hun an nei to lo ani ankal zela nimbuk ara po sen tiar omna an thlen chuan Gerda I chu a chuka Sazuk chu chumi phena chuan a biru ta a Gerda I chu kelong chuan vulal nu in lam chu a panta zela a kalpa chuan kaya chu a kaupa boka a topa chuan a va hmuta hlol mai kaya chu dil pakhat khovo wanga a tuivura lo chang vek chunga chuan a lo chingchinia ya vulal nu chuan kaya chu ti tur a lo pe ani lal nu chuan chung vu noi te chu thumala le nambara siam turin kaya chu a lo ti a Gerda I chuan kai ti in an hen aw vaka ma se kaya chu a ron hoi chuak reng lo avun te chu khawat in a hme na sat awangin a duk chur to a vulal nu in a fona awang khan khawat reng a lo hre to lo ani vulal nu om lo lai ani a kaya po chuan vai takin thumal le number te chu a rem mula kai an ti le pun a ron la hoi chuak to chuang lo kai an ti le a topa chuan a ron hoi chuak ta ma se
amit meng te chu a vekin Gerda I reng mulo. Gerda I chu a chap ta a. Amit tui chuan kaya hmaya chuan tlakin kaya chuan a hmai chu thil sataka de ang mai ni in a hria a. Aron har chuak ta a. Aron chap ve ta. Gerda nangma ini em khur lok chung chuan an ti a. Chutia a cha chuan amita dar thilang noi te chu amit tui rual chuan an ron luang chuak ve ta a. Gerda I kut chu la in kai rialin lim bukra sen tiar bula chuan ang kal ta a. Sazuk chuan an panni chuan phurin lal in bula in te kongkar sena chuan an lut le a. Chutalo omnu chuan a pheikhawk lum theih hmel baka lukhum lum hi alo petel boka. Chuti chuan lop takin an in lampan chuan an hota ani. Kaya le Gerda I chu chian thatak an ni chun zom zel ta ani. Tok ta.